Kan bialtu pastor chu kan kalna apiang a rawn chair ziah se ka van ti ve. Pathian thu thianghlim ngaithla chhunzawm nghal ilangin Deuteronomy bung 32 chang sawm chang kua atanga chang 13 e ka chhiar hmain Deuteronomy bung 32 hi Mosia hla phuah a ni a, Kanaan ram an luh dawn tep ah khan he hlai a phuah a ni. Pathianin Mosia hi i Pisgah tlang chhipah a ko chho va, ral lehlam a thlir tir a, Kanaan ram kha tia ka ngaihtuah mai hian a lunglen thlak hi kan ti khawp a. Tichuan, hei naupang lawm zawng comics angah hian ka en a, Mosian kha Pisgah tlang chhip atanga Kanaan ram an thlir lai hi ka hmu chak riau mai a, engtin nge awm tih kha a pawl ruih mai a, Euphrates luipui luang kawi nguai te, Lebanon tlang ni awm tak lo lang ve ngaihruat theih tur te chutiang chuan a awm ve bawk a, a lemah pawh khan a ka hmu chak ve hrim hrim a, chu tlang chipah chuan Lalpan Mosia kha, Mosi, en teh, Israel fate hi i dam reng chung pawn min phatsan a, an hel a, mana te, vahmim te, sa nena ka chawm chung pawn ti hianin a min phatsan reng a ni a. Chuvangin Kanaan ram an luh hunah phei chuan a ram a lo ral muang anga khawi zu leh hnute tui luanna ram a lo ni si a, a min phatsan dawn a ni. Chutah chuan ka zuah tawp lo ang, hrem loin ka chhuah dawn lo tih hi an hriat theihna turin hla phuah rawh ti a ni. Chu chu tuna mi hi a ni a, mahse bung 32 pum pui kha a nih avangin tuna kan chhiar tur hi chu tawi te chauh a ni a. Tichuan heng la phuah te hi a zirtir a ni awm e. A Pathianin Israel fate a hruai dan chanchin ngaihnawm tak a ni a, lo ngaithla ilangin Deuteronomy bung 32 chang kua thlengin chang 13 thlengin Lalpa chanvo chu a mite an ni a, Jakob ho chu a rochan an ni. Thlaler ramah a chhar a, thlaler ruak rum vung vungah a vela awm chilhin a enkawl a, a mit naute angin a vawng, mawpuiin a bu a, no a chawk tho va, a no chunga thla a zap a, a thla te a zar a, A la a, a thla a a chawi thin angin Lalpa chauhin a hruai thin a, ram dang Pathian ni lovin lei hmun sangah te chuan tir a, lova thil hawng a ei tir thin a, lungpui ata khawi zu a dawt tir thin a, lungchang ata hriak nen a thaw kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Psalm 300 chang nga ah chuan i tleirawlna chu mupui anga siam tharin a awm leh thin tih a awm a ni. Zanina kan thupui zirho tur chu mupui ang tih a ni ang. Kan tawngtai rual tawh bawk a kan sawi nghal hmiah hmiah mai dawn a ni. Mupui chanchin hi ka chhiar fuh tawh a, tun hma a rei deuh hlek tawh a, Kristian tlangauah pawh Kristian mupui chanchin hi a rawn ziak duah tawh a, tunah chuan hmuh tur a awm tawh lo va. A lo ngaihnawm em em mai a mupui chanchin hi. Zirmite chuan 1980 bawr vel daih tawh khan Alps tlangah khuan an lo zir tawh a ni kumpui linglet meuhin. Chutan hmuhchhuah chu. Mupui te hi an insiam thar thin tih an hmu chhuak. 1980 chu ka pian kum a nia. Nula ho ang kha ka ni chiah lo, ka kum hi ka zep lem lo kei chu. 80 atang chuan han chhut ila kum engzah nge liam tawh? Kum 45 na a ni kumin hi. Chung vel bawrah chuan mupui hi a insiam thar thin tih Khawvelin an hmu chhuak chauh a, Bible chuan a lo hmu chhuak rei tawh sin hei, kum 2000 chuang a kum a rei lutuk tawh, Bible thuthlung lui ziah hun phei chu kum tam tak a ni tawh ang. Mupui te hi an insiam thar thin tih kha a lo ziak daih tawh a, i tleirawlna chu mupui anga siam tharin a awm leh thin. Lalpa nghaktute chuan an chakna chu an siam tha leh ang engtin mupui te angin a lo sawi daih tawh a ni. Tichuan, helaiah hian a rawn sawi chu mupuiin a bu a a note a chawk tho va, An chunga an thla zar a zap a, a la a chawi ang hian a ti a. Heng chungchang te hi mithiam scientist te chuan an lo zir chhuak hi a lo ni a. Tin, mupui hi kan rama mupui ang ni lo, Alps tlanga mupui te chu an lian em em a, lama kar an tih te chu a mak khawp a. Amah aia a let a rit pawh hi vansangah khian a chhohpui thei a. Ram sial kan ti dawn nge hei ram lawi kan ti zawk dawn ni kikawm kual sakei bak neina a seh hlum tawh a ei zawh vek tawh a ruh a khel filh vek tawh te hi a chawi kang a lama kar chuan Vansang em em maiah khian a chhohpui a, chhum chung atang khian a rawn thlak thin a. Tichuan lungpui lianpui chungah tak khan an zuk thlak fuh a, a darh chuai mai a ruh kha, a chhar khawm a ruh keh darh kha. Chu chu a ei thin a ni, tui hi ti em em mai ni ruh kha. Kut tum tiat tiat kiu kiu chen chen te chu a dawlh zuap zuap mai ni. A ruh kawl kha maw a pumpui chak tur zia a e tui leh zawr thei ni. Lama kar chuan tin kha Rurel lungpui chungah tak thlak fuh tur khan kum sarih te zir he pui tak a ni, ngaihnawm tak a ni. Golden Eagle an tih chu khawvel a mu lian ber a nia. Sathar tih te chu a thlawhpui vawn a thlawhpui vawn vawn thei a ni. Pui lutuk a ni. Tichuan chung mupui te chuanin An no an han enkawl dan chu ngaihnawm tham hi nia. Alps tlanga lungpui tohlawt sang tak sakei leh a khatiang a note te tana him lo tur an lawn thei lohna turah khan bu a chep a. Tichuan bu nuam tak mai kha an siam a. Tah chuan a note chu an awp keu a, an enkawl chu. Hei, vawi khat chu ka hmu fual awm le, e, Animal Planet ah hian a no pathum pianghlim kha a thla zar a ti hian nisa lakah hian darkar ruk an chungah thla zar nia mawle. Mupui chuan an i sat vang lai hun tur zawng zawng kha a zar hliah char char a tichuan tlai ni nemah chaw a va zawm sak a. Sakei bak nei ei hnu a uih ang chi te hi rawn hawn ngai lo. Sanem, sazukpui tiang te kha note chawm nan a hmang a, an thisen lum laiin a eitir thin a ni awm e. Kha bu zawl nuamah khan a pui chuan a chawm hneh em em mai a note chu. Tichuan a note pawh chuan han thlawh chhuah ve tumna pawh hi nei lo a pui thla zar hnuaiah khan. Chuvang chuan an tia lawm mupui chanchin zir mite chuan. A note chu thlawh a zirtir dan chu a rapthlak khawp a, hei helai hian a rawn sawi a, Mupuiin a note a bu zawl a, a chawk tho va, an chunga an thla zar a, a zap a, thla chunga chawi thin angin a ti ang deuh hian an bu zawl nuam a thai darh sak vek a. Tichuan an chungah chuan a thla chu a zap a, a note chu han chawk tho ta thin a nih chu, an hlau teh sin. Tichuan vansang tawkah khian a thlawh chho pui a, tah chuan a bun ta thawt mai thin a ni an ti. An tla vir nawk nawk a. Lei an tlak hlum leh hmain lei thlen hma khan a dawm leh thin a. Zanah te chuan a thlawh bosan a, riah bosan te a rukin a en a. Tichuan a naute chuan mang ang a, a pui auin an ṭe tlai var a ni deuh mai. Khua lo var a sa a rawn hawn lo. An chungah a thla zap a. Tichuan a thla chungah chuan a chawi leh a, vansangah chuan a han bun leh a. An rawn tla vir leh nawk nawk a, chutianga tih a tih chuan thlawh kha an lo thiam ve ta a. Tichuan an tinkawm kual zum lutuk te pawh chu an lo hmang thiam a. Tichuan Khambak Bahai leh Tuikhawhthla sang pui pui ah te chuan an lo tual chai thei chauh a ni an ti. Mupui te hian an thlawk sang thei em em khawp a, maw ka sawi hmaih leh lawk, kan kir leh lawk ang. Chhum chungah khian an lo thlawk thei a, tah chuan ni za chuang chuang te an lo awm thei a ni awm asin mawle. E pui lutuk, ruah sur te, thlipui te, rial te hi Ruah surna chung chhum chungah khian an lo an thlawk a, rial tein lo sepui ruah tawrh ve ngai lo reng reng an tih chu mawle. Chutiang ti thei tur chuan an note chu a pui chuan thlawh a zirtir a, a chawk tho thin. Hei Lalpan Israel fate a hruai dan Mosian hla a phuah chu a ni. Engtin nge? Kanaan ram Lalpan a tiam sak kha luah tur khan Israel fate kha Aigupta ramah an nuam sa lutuk a maw? Gosen hmun tha lai berah Pharaoh-a'n Keima'n ka chawm ang cheu a tih ang khan Josefa a a mumang hrilhfiah ropui lutuk avang khan Josefa unaute leh a pa Jakob-a kha a lakthlak tir a, Gosen hmun tha ah chuan a chawm ta a, e an pung chak em em mai a, Ezekiel-a ziak dan phei chuan hmeichhia Tleirawl hmeltha tak angin a tehkhin a, i nute lo um a, ngaih la tham i lo ni a, khua i lo mawi ta tih ang mai khan Israel chu a lo chang duang em em mai a, a lo ropui em em mai a. Tichuan Kanaan ram Lalpan a tiam sak kha, Le Kanaan ramah chuan va lut tawh ro le, ram ka pek cheu kha ti ta ringawt se. Israel fate khan Aigupta ram kha nuam an ti lutuk, tunge kal duang? Helai bak Aigupta sabel hi a tui ber an ti ang chu. Mahse an buzawl nuam a thai darh sak ta a, Josefa hre ngai lo lal dang a lo chhuak ta a ni. Luangmual Vengthlang Kohhran hi mi in in chanchin an sawi dan chuan An muthlu ve ngai lo reng reng an ti. Chu lai tak chu ka la sawi loin ka hria. A lawmawm hle a ni. Le kan sawi chhunzawm leh ang. Lalpan Israel fate buzawl nuam an thai dar. Mupuiin a naute chawk tho ang khan a han chawk tho chu a lo rap thlak ngang mai a, engate khat ti taka. kar hrem le? Pathian hi awm ta lo em ni ti tur khawp khan an tuar a si. A rapthlak zia chu maw e khai Mosia film ah te khan hei Hebrai sal tlangval tih bu ah khan chip chiar deuhin an ngaihsak dan a rawn ziak a maw. Khawpui dinna tur leirawh chan an siam tir dan te, buhpawl leh chirhdiak chawhpawlh te, Buhpawl a hma an pek thin pe tawh lo. Anmahniin inzawn chawp chuti chunga an siam chhuah zat ngai reng tura tih dan te tin a rapthlak zia chu maw Pathian buzawl nuam thai dar lo rapthlak zia chu Hebrai mi tu pawh nau piang mipa tawh phawt chu tihhlum nghal tur tih te kha nia. Aw Israel nu chu a tap vawng vawng mai. Pathian hi lo awm lo a nih hi, Lalpa hi kan lamah tang lo a nih hi tih tur khawp hian a ni. Khatiang tur khan Faro a a ti lian a, Josefa hre ngai lo, Faro a lal thutthleng a thut tir a. Mahni chu maw mi pakhatin min rawn zawt chu Pathian awmzia a proof na min hmuh tir theih chuan ka zui nghal ang, nangmah angin rawngbawltu ah ka inpe ang a rawn tia maw Pathian awm a ring lo a ni ang. Tichuan kan sawi kan sawi a, a ni leh enga tinge Pathian nung be lo ten malsawmna an dawng char char a, Pathian nung bia kan re thei em em a tih te kha a sawi chho ta zel a, aw naute chu chu lawm Israel fate sal tang Babulon an tan lai pawn Babulon Pathian an biakpui chhan kha Babulon an ropui si, an ni an rethei si, an Pathian a dik zawk aniang an tih phah. Hindu Pathian te hi dik zawk a mawn le aw ka ti Mumbai ah rawngbawl ka zuk zin chu an hausa ee! Ka thluk zan khua dawn mun le. Sai lem te ti khan an Pathian lem hi nuai sawm chuang nuai tam takin an lei a, an lampui tluk tluk a, an paih leh nghek. Khami then nan ringawt pawh tender an nuai tam takin sorkar in a chhuah. Aw khati chung khan an hausa em em mai a. Keini lah kan rethei em em tih ngaihna awm lo. Kan retheih dan hi turu tak a ni. Kan kawng han chhiat turu zia te rapthlak tak a ni. Pathian nung bia ve si tiraw. Huanautu Lalpan Israel fate buzawl nuam a thai dar sak lo chuan Kanaan ramah tunge kal duang? Tunge Aigupta ram chhuahsan duang? Aigupta ram chhuahsan tur hian Lalpan kan buzawl nuam hi min thai dar sak thin a, i i Aigup i Aigupta ram enge? I Aigupta sabel enge? Tunah hian maw hrehawmna nasa tak pawh i tuar thei, i tap pawh a ni thei. Edik pawh kan awm ang, zungawl vei pawh kan awm ang. A ruih lai boruak hi chu nuam khawp a, amaherawh chu min han ṭhing leh tak tak hi chu hrehawm tak a ni. Kan ṭhianpa pakhat chu e a ngal bel nan a mal vun an hlep a maw? Thiam nei lo sang tawh khawp e, nuaih tam tak. Tractor ke to an tih chu mihring ke alawm to ber a ti. Khang zawng zawng kha kan tihsual vanga kan tawrh pawh lo ni se, kan damdawi tih vanga kan tawrh pawh ni se, damdawi tih nawmna zawng zawng hliah khuh vek khawpa kan tawrhna hi buzawl nuam thai darah ngai ila, aw naute u, Kanaan ram i pan mai ang u. Lalpan mupui angin min siam a nih hi. Min tawrh tir a nih hi. Ruahpui van awn leh rial cyclone lo tleh pumpelh a, chhum chunga rinna thla zar a thlawk tur hian buzawl nuam thai darh phawt kan ngai. Kei pawh hi maw tih tak takah chuan Lalpan buzawl nuam a thai darh sak tawh ka nia maw? Cancer. Tuna ka dam te hi maw tih tak takah chuan Pathianin a ti dam a ropui in tih ang ngawt hi hlauhthawnna riau te hi ka nei a maw? A lo chhuak thut thut reng a, Sangni 60 te khan ka mit a rawn thim leh ringawt mai. Aizawlah ka inentir chu tih ngaihna an hre lo reng reng, i lehkha hlui zawng zawng zuk dil chhuak rawn ten dil chhuak a, damdawi pawh min chaw ngam lo, Delhi AIIMS ah kal leh mai rawh tih ngaihna kan hre lo an tia, e. Tichuan ka mit ka mit del ka mit vung tih rehna tur a mit vung tih lem a rawn vung chhuak lo a, ka mit naute hi a vung niin an sawi a, chu chuan a hliah vek an tia ka mit vei lam khami tih rehna tur tal kha chhung lampang brain tumor thluak atanga compressor awm a ni an tia lo khawih chin lo an ti a ni. Khami tih rehna tur tal kha awm em ka ti a, awm e uai salon mahse i natna atanga uai salon i ei ni chu i thi thut ang hlauhawm lutuk an tia maw? Khi doctor Valte hnenah khian min chawh hram rawh ka ti a duh miah lo nih chu mahse uai salon chu damna nih phawt chuan kan ei mai tiang ka ti a, ei tawp mai maw ei dan tur chu mum mum ruk vawi khatah ei tur a nia kar khat chhung a dawt leh a mum nga mum li mum chu kha tia tih kha steroid ei dan tur lo nia eeh rapthlak sin chumi chu doctor thu loin ka ei a nih chu sanghnih 16 khan upa ei zo lian an min khawngaih lutuk a vawi khat phei chu min ei pui ringawt. Eka kha tih chhan chu maw Lalpan buzawl nuam min thai darh sak tawh maw khawvelah hian ka tlan ve ngam tawh lo reng reng. Buzawl nuam thai darh chuan Kanaan ram hi kan pan char char mai. Lalpan a mite hi a buzawl nuam an thai a thai darh sak thin a, an tap thin alawm, an beidawng thin alawm. Beidawng lo hian Pathian hi an vuan mawh ngawt e. Jakob-a pawh Lalpan an ti beidawng tak tak mai chu a Jakob inbuan chak a khel tha an tih chhiat sak chu e, a in surrender chiang khawp a. Amahin a awm ngam tawh lo, Pathian in kalsan a tum pawn a vuan tlat tawh, in surrender chiah kha ania i chak ta a ti. Pathian chu mak lutuk, a letling thei lutuk, chak hi chak lo a ti Pathian chuan. Jakoba pawh a inbuan khan Jakob-an a hneh zawk a maw? Jakob-an a hneh chhung zawng khan i chak a ti duh miah lo a, a tlawm chiah khan i chak a ti. Chu chu Paul-an a hmu fiah lutuk a, Ka chak lo apiangin a ni ka chak thin ni, a lo ti diam. Kan unau Tuikuk chuan an tia mi fiamthu an hrethiam lo an ti helai tak hi. Ka chak lo apiangin ka chak ti maw? Tangkawng ka man loh lai hi ka man lai a ni thei lo an ti an ti. Mahse an fiamthu mai mai nih chu. Pathian thu hi mak lutuk a letling vek thil hi maw? Ka thlarau zawkin la tih daih e, chakna ni loin thil tih theihna ni loin tih chu chakna kha a ti tlawm thin, thil tih theihna kha a ti chhe thin. Chung chakna nei lo te chuan chakna Lalpa an nei ta thin a ni. Chu chu lawm Buizawl nuam thai darh chu. Khami hmu fuh tawh reng reng chuan maw keinin vanduaina kan ruat a hmangaihna lantir tu an tia vanduaina pawh lawmthun sawi thei a, vanduai pawh lawmthu sawi thei chu Setana tan tih dan vang lutuk. Lawm zel hi Setana'n beih dan hre lo ri ri. Vui reng an chak ngai lo. Chuvang chuan Israel fate khan Kanaan ram an lo pan phah theih nan an bu zawl nuam Lalpan a thai darh a. Chuvangin Lalpa chuan a mite chu mupui angin chutiang chuan a lo hruai thin. Le ka sawi rei lutuk dawn kan chairman khan minute 20 atanga 30 a zo thin a zo der ti khan thuhma hruai kan zo chauh. Mupui anga siam tharna tak tak kan sawi anga mupui te hi zirmi te chuan kum za atanga 120 lai dam theiin an sawi a. Mahse chutiang dam reng reng mupui chu maw Voikhat na nana chu an insiam thar, chu chu rebirth process an ti a. An insiam thar dan che Alps tlang bul thut a luipui kamah chuan mupui tar te hi lungpui chung an fut thup mai thin a, a chhan chu an kang thei tawh lo. An hmul a buk ri chhah lutuk tawh maw? An thlapui tak te chu a lo awng zo a. Thingtang hnah nei lo ang mai a, kawlh fur khawng fur mai. Zap vak vak mahse boruak kha kal tlang tawh an kang thei tawh lo. An mul buk cha chuan a bu tlat tawh a, an mui te chu a kual kawm lut tawh a, chutiang chiah chuan an tin pawh kual kawm lut tawh a. Mupui tar reng reng chu an hmui a kawm kual kawm lut tawh chuan an thi dawn hnai tiin a, an tin kawm hi a kual lut zawng a awm tawh chuan an thi dawn hnai tiin a an ti lo. Tichuan chung mupui tar Kang thei tawh lo, fu thup at luipui kam a mite chuan eng en ti? Tih dang an nei lo. Furpui ṭo lo haw, ruahpui lo sur a, rial lo tla, chutiang chu lo thlen hunah an thi dawn a ni. Tih ngaihna a awm tawh lo. Kang thei lo hlang khan awm a, an inthlamuan vel a nih ka ring a. A mak khawp mai, school naupang ni laiin in fail tawh em? Ka fail tawh maw? Fail hian mak deuh chu fail ve bawk hian min lo thlamuan ber mai hi lo a ni. Pass lawm te kha kan ching khawp a, kan naupan lai chuan mi pass lawmna min an sawm a, kal loh kan hreh sia, fail chuan a mak khawp. Mi pass lawmnak an va kal ti e, fel ve tho an kal ve em ti e en hmasa. Ban phen thim lai deuh a fel ve tho bulah an va thu chat. Enga ti nge kan tih chuan fel leh fel kan in hmu chuan kan in thlamuan tawn ve tlat a. Mahse fel leh fel in thlamuan ringawt chu ho khawp pawl sawn phah na hi awm lo rei rei. Huanautu siam thar ngai kang zo lo hlang thlamuang ru thup ringawt hi engmah ni lo. Mupui tar hian experience chu nei hma chuan sang taka lawm a kan. Mau ruang iang deuh maw? Hmanah chuan Vailal nupui ka nia, tunah chuan ka pu Seza nau ka awi ti ang deuh. Tunah kan kan thei miau si lo chuan experience nei ringawt thiang mah ni lo. Tichuan mupui tar chu insiam thar dawn a nih chuan duhthlan tur dang a awm tawh lo, a inla hrang a. A tha zawng zawng sawmkhawmin tlang chhipah lawn thin an ti. Tah chuan lungpui hmunah puk te a awm a, ar in sual ang hian lungpui chu pet pawp pawp a, a tin te pet thla a, a ngal char te pet khawk a, tichuan a thla hlui te chu vaw ṭil vek a, a hmul zawng zawng a chuk thlawn a, a hmui pawh chu lungah khawng vak vak a khawng thlawn a, mawpui chu saruak a lo ni ta, puk a lut a. Tlak lei, clay, hian hlum banin Pu kawngka khar a, niza 50 tawm thin an ti. Mupui hi maw a ngum thau avang hian chaw ei loin rei tak a dam thei nia. Chu niza 50 chu tawm ta ni, a tawm chhan chu maw a hmul te a lo sei leh a, thla te a lo chawr that leh a, hmui te a rawn awm that leh hma a, tleirawl thlawk vel, mu tleirawl dang a awt ang a, thlawh ve tum a khamah a tlang tih hlau. Aw naute a mit chakna kha, mit chakna lakah khan pukah a tawm bo, a mit a chhing a nih chu. Ka mit tan te hian thuthlung ka siam tih hi Bible ah a awm. Mit chak nei lo nasa khawp mai. Taksa peng dangin a tlin tawh loh pawn mit hi che a nghal a nia. Hnar in a tih theih miah tawh loh ruang eng a uih tawih pawh hi e hnar hup chungin a en lui ngar ngar. Hnar hian a tlin tawh lo. Beng in a tlin tawh lo, a hriat duh tawh lo pawh mit chu a zawng ru tlat zel. I mit tan thuthlung i siam ngam em? Insiam tharna tak tak a nih chu. Tichuan mupui chuan A tleirawlna chu ni 150 hnuah chuan a rawn siam thar a, puk kawngka chu chuk hawng ta a. Tichuan, kum 40, kum 50 dang a dam leh thin a ni. Maw a insiam thar khan kum 40, kum 50 vel a ni a. Tichuan, kum 50 dang a lo dam leh ta thin a ni, an ti a nih chu. Huanautu mupui tarang hian kan ram hi rawngbawltute pawh a lo awm thei a, kan awm chu ka ti chiah lo nia aw. A awm theih. Experience nei lurian a kan loh theih a, kang thei reng reng lo. Buk rit sa lutuk tawh. Chu chu lawm tirhkoh Paulan chutichuan tirhkoh Paulan kan ti rawk a, Hebrai ziaktu chuan chute chuan chhumpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min tinawktu apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang. Helaia chhumpui nasa tak ang thlirtute tih hi maw tute nge kan tih chuan bungsawm pakhat a mite khan ni. Chuti chuan tihna rawn tan a bungsawm pahnih hi chuti chuan tih awm reng reng chuan a hma lam thu nen khan a inzawm tihna a nia. Chuti chuan a rawn tih vangin Hebrai bungsawm pahniha chhumpui nasa tak ang thlirtute min hual veltute chu bungsawm pakhat a mi rinna avanga thi te kha Zawlnei zawng zawng te, Nova te, Abrahama te, eh, an tam lutuk. Savun uih sina vak vai te, tel so an thlak te, thingzain an zai bun te, khang zawng zawng thlarau khan min thlir reng. Sex ah kan insum lo lutuk te hi Joseph-a'n min thlir a nih chu. Kan da leh hma lutuk te hi kum zalawng tuk Nova'n min thlir a nih chu. Huanautu chutiang tak chuan chhumpui nasa takina min hual vel ang hian khang thlarau khan min thlir a, anmahni ang hian ho Sual keimahnia bet tlat hi dah ve ila, mupui ang hian insiam thar ang u, chaw chuan hi kan ramin kan mamawh chu ni. Siam thar kan ngai, kan mul lui kan kanpui zawh lo sual min buk rit to hi kan dah a ngai. Mupui insiam tharah hian e Isuan a lo ti zo vek tawh tih lam a lo ni ngawt lo. Anmahni ngei hian an sual chhuak a, an insiam thar a, chu chu Bible-in mupuiin engtin nge tih kha mupui ang siam thar lehna i tleirawlna chu Mupui angin siam tharin a awm leh thin a nih chuan mupui ang hian Lalpa nghaktute chuan kan chakna kan siam thar leh tur a ni. A thu Lalpan mal min sawmsak rawh se.